Pastor ngei pawh e, kan mawhphurhna, responsible, kan ko a awm hi hei hian min delh lo se e, kan da thei lutuk tih ka hrilh ka hria a ni. Kan hlim phur chu reng lo, Pathian faka zai te hi kan tih lui chang a tam zawk. Hlim phur sur reng hi ni lo. Lal Isua nun ngei pawh kha en ta ila e, a hlim lutuk a tih kha awm hmang lo sin. Lungngai mi a ni tih zawk a ni. Kan Kristian nun kawngah pawh hian chutiang chu a lo thleng thin. Kan hlim loh chang te pawh a awm pawn lungngai chang awm mah sela a thlam beidawng tur kan lo a ni. Ahaba khan ram a zoh nasa ber a ni, Israel ram kha tlat mai. Mahse lal sual ber a ni tlat. I rawngbawlna ka rawngbawlna te hi malsawmin a awm mai thei. Mahse vanram kal tlak ka ni ka nihna chhinchhihna a ni miah lo. I thusawi kha ka thusawi kha malsawmin awm mai a ni. Hei hian min ti hlauthawng ve khawp mai. Israel lal sual ber kha Israel ram zoh nasa ber tute zing a ni tlat mai. Kan rawngbawlah chu mizat an lo lut tih reng a tih e, kan tlinna a ni reng lo. Chuvangin Pathian fa nihna tak tak hi kan nei em tih hi a pawimawh khawp mai. Rawngbawla han buai tak tak phei chuan i Pathian lam pawh hi ngaihtuah har khawp mai, revival hi chuan leh Pathian lam kan ngaih deuh a, crusade ngat phei chuan buai reng reng hian kan tluan hrang mai. Rinna kawngah hian diam takin a awm thei tlat mai. Chuvangin pawimawh berah chuan A Isua nena len dun a nun hi kan en tih hi. Awle, kan hmangaihte tan chuan thil tha ber nei se kan duh a ni. Fapa ka nei a, ka fapa hi duhduan samin a, MA tal chi zo tu ni ka ti a. A tichuan car tha tak nei bawk se ka duh a, bike te pawh nei se ka duh a, building tha tak mai te hi nei sela ka duh a. A, dap rap in a cheng mai ber a hre. Ka ti lo a ni tiraw? Kan fate, kan hmangaih te chu thil tha ber mai se kan duh ni tiraw? Hemi chhe te lo hum reng reng erawh kan ti lo. Hmangaih te chuan thil tha ber mai se kan duh ang hian Lal Isua pawn thil tha ber nei turin min duh a, chu chu enge kan tih chuan Thlarau Thianghlim a ni. Zora bung 20 chang 22 ah Thlarau Thianghlim nei rawh u a ti tlat mai. Thlarau Thianghlim hi min a nei tawh chuan a nunah hian dik tak chuan engkim a nei a ni. Thlarau Thianghlim chenchilh a min a chan tawh chuan a nun kha ngaihtuah awm tawh lo. Zirna lamah kal ni mai thei, sumdawnna kal ni mai thei, infiahna lamah kal ni mai thei, in leh lo a din pawh ni mai thei. Lal Isua nei tawh chuan, Pathian a inghah tawh chuan a ngaihtuah awm lo. Nimin pawn kan titi thin a, Hmingtea hian an phurna khawp leh leh a mi han awm zeuh zeuh hi a thiam riau a, thil i sawi sep sep a, kan sawi ta em zel a kawi ni kawi thum kha ring tawkin khu bawk si, hmui tuam chungin tawng lin duh bawk si ka aw pinna bul pakhat a ni kha a Hmingtea hi tawng ti pingtu pakhat a ni. A chuan chu ka sawi thei ang khaw ka ti. Mahsela a tak tak a inhman chu Lalpa in a hun te rah ṭhian ah pawh uai ngai lo kha tuikiang a thingphun kha Pathian kha a hun ah chuan a rawn inpuang chhuak leh thei a ni, ka aw pawh rawn control thei a ni tih kha a tawp a ka inhmahna chu a ni. Tukin thleng khan ka la buai lutuk chaw i kham thleng te khan a best chur chur mai ka aw kha maw mahse hei that ten thu ka sawi thei tlat lo. Thlarau Thianghlim hian min luah chuan kan nunah hian harsatna hi harsatna a tling ve lo a, buaina kan ti thei buaina a ni tawh lo a, lungngaihna te pawh hi lungngaihna a ni tawh lo a, Thlarau Thianghlim nen chuan Lalpa nen chuan van lama chang thin a mite min veng reng thin a tih kha. Lal Isua nen chuan engkim a ropui lungaitui fawn karah pawh Lallukhum kan chang e khan ah kha han sa lawk teh ang. Lal Isua nen engkim a ropui tih a ni. Ringtu hmasa te khan Thlarau Thianghlim kha a neih an nei tlat mai. Tin, khang an Thlarau chan hmuhsaktute kha Ringtute an ni lo a, Babulon mite, Aigupta mite, Ni Pathian betute vek kha an ni zawk a ni maw? Keini chu kan ei lo thim thlem a tiraw? Tlar khata kan thutpui reng, kan Kristian biakinn khata kan lawipui te pawn keimahni a eng an hmu thei lo. Enge chhan? Thlarau Thianghlim hi kan nei lo a, min control tu, min thunun tu Thlarau Thianghlim kha a awm thin lo a, chuvangin kan nunah ei awm lo thin. Kan bul awm a hahthlak thin. Mite tan kan hlim tui lo thin. Kohhran dangte leh kan Seventh Day pui ngei mai te pawh hi kan lakah kan thlan hung thin. Thlarau Thianghlim kan tlak cham thin avangin Lalpan eng tura min duh ang pawn kan eng thei lo a ni. Thlarau Thianghlim, Thlarau mi tak tak a nei neitute chuan an bul vel thil hi an control thin a ni. Huhang an nei tlat a ni. Tunah pawh hian Fakte rawn kal tawp ta se mahni a thi thi ta te kha a thih hma khan kal se la kan kan lo dawn sawn dan dang daih ang. Mimi inti zaw nei zaw nei an ti emaw tunlai rawn kal se la Mimi te pawh kan dawn sawn dan dang daih ang. Frederick-a te lo kal ta se la. Hei chu ka lo kal dawn. Kawn a thleng tawh. A rawn chho mek. Hei, kan pian an thleng tlep. Kan thu tha sawt sawt mai thei ni. Heng Thlarau Thianghlim an chan dik leh dik lo chu chu kan ta sela. Pathian mi hmana kan hriat te pawh hi An thil tawn hian a khawi danglam teh chiang lo. An influence zawk a ni, an thil tawn te kha maw. Thlarau Thianghlim pawhna leh awmpuina chenchilhna pawh hi nang leh kei hian kan nei chuan huhang kan nei dawn a, kan bula mite kan thunun thei dawn a ni. Heng te hi i ti ho thei ange Jen Osteen-a te hi khawvel pum huapa speaker ropui Joel Osteen-a a kohhran member enkawl khi an turu khawp mai Singli leh Sangthum zanga an ngawi hem mai ni biakinn ah khian thusawi a nuam heuh heuh ang chauh tawh u. Joel Osteen-a te lo kal ta sela in lo bawl lo thei ange a teuh lo lutuk a ni. Heng te hi awle adjust te bul reng chi motor siam nan tha khawp mai a, thil lian deuh a herh thei a, han adjust tak tak chuan hriau hmawr tiat pawh a herh thei tha khawp mai. Motor siam nan chuan that viau laiin kan Kristian nunah erawh chuan hei hi adjust te bul reng Ang mai hi ni a chi miah lo a ni. Kan hun tawn a zir a, kan boruak tawn a zir a danglam mai kan ni. Kan khua kal chuan ti tak ve viau a, mahse Aizawl ah va kal a. Sakhuana dah tha daih zel. Khatiang ang kha kan ni. Keimah Thlarau Thianghlim hnathawh a lo awm khan khang pawh kha vui liam a ngai tih chuan Kan chhungah TV en peih ber ka nia. Wrestling hi ka hmaih ngai lo a, live ka en theih loh pawn a hmu leh mi pawh hmuhnawm ka ti tho tho. En deuh reng news leh sport hi ka en thin a, inkhelh football chu ka en peih lo a. Mahse, tunah chuan kan TV a hmuar ang tih hlawm khawp a ni. Kan in a hnawng sia, chhungte nen en tha hman bawk si lo a, zirna ringawt a kan lu buai a. Rambuaia lehkha zir loh lai zo rengin a inkhel bawk sia. TV kha chu awl der tawh mai thung e. Lali Suamin a nei a, Thlarau Thianghlim hi a nun thunun tu a nei chuan e, ka thil tih thin te ka ti ngai tawh lo tih kha a ni. Thlarau Thianghlim pawlna leh chenchilhna mi a nei tawh chuan e, Lali rawng ka bawng thei lo, ka ti sa mang tha mai le ti. I ti sa mai i mang tha, i vui liam tam poh leh thlarau lamah i thang lian chak dawn e. Zah zeh, chim phal loh, paih phal loh, i ngah poh leh i thlarau nun hi a thang thei tawh ang. I ngaihtuah vang vang pawha thil chim tha lo hei chu ka thlarau nun a ngeih lo. Lalpan a phal lo ang tih la chin lak loh i nei ang. Khami i neih chhung kha chu thlarau lamah i kang tak tak lo ang. Kohhran in a phuar leh remove khatiang action a lak khawp khan zut tu che lo mah la, i thlarau lam nun erawh chu Gilboa tlang ang mai dai pawh far ngai lohna hmun ang mai khan a khaw ro ru dawn a ni. Lehlamah Kohhran in chanvo an pe zel si cheng a hre si lovin. Ro em em in uai em e takin i mawhphurhna kha i hlen ṭawk ṭawk zel ang a. Mahnia mihring lui kheng bet a vui liam tute chu Thlarau Thianghlimin a rawn thuam nghal ṭhin a ni. Inkhen ve tawnna a lo awm ṭhin. Pathian kan dah ṭha ṭhin. Daniela te chuan an dah ṭha lo, sakei bang nei puka pawh an luh phah duh, an Pathian dah ṭhat ai chuan. A thian pathumte pawn rawh tuina meipui a luh pawn duh unaute u. Nang leh kei hian Lal Isua i kan van hralh awlsam thin ve tiraw? Lal Isua hralh ai chuan ani chuan sakei bang ei puk a luh te, meipui a luh te kha an thlang tlat nia. Keng iau ni ve ta ila, Zanga leh Hmingtea leh Pu Ramthana ni ta sela, Daniel thian pathumte kha Kheuh zeuh a hming te khan thil en sawk mai dawn a ni. Fiang a maw? Sanga khan thinlung tak tak a tih loh te chuan meipui a kal kher a tul a awm. Ka pawi ti miah lo. Naktuk atangin ti tha leh dawn nia. Engtiang a ti lo. Ramthana ka pawm zawng tak a ni. Lo ti bawk sia. Rawh tuna meipui chunga kun duai chuan An duh mai thei ni. A ni kha chuan engtin a tih? Aw lo ber, hun pek ber kan ngai lo. Kan Pathian chuan i rawh dina meipui atang pawh min chan chhuak thei a. Min chan chhuak lo mahsela i milim i chibai kan buk dawn lo. An ti thuai mai. Naute u, Thlarau Thianghlim hi e, a nei nei tawh tu te hi chuan maw engvang mai an then phal tawh lo a, chuvang alawm Dark Ages kan tih chhung kum sangkhat zali sawmruk chhung ringawt pawn makta duai zat chuang an maktar ngamna chhan Isua hi kan la hmu chiang tawh lo le aw ka ti rum rum. Lal Isua hmu chiang tute chuan e, Engmah hian an hralh phah tawh lo. Thutak chu lei la hralh tawh suh, hralh leh tawh suh tih ang kha. Thlarau Thianghlim pawn a min nei tawh chuan e, an dah tha ngai lo. Vairam pawh kal sela an chhawm zel. Keini pawh vawi tam kan kal lo, ka bial chhungah awm a silchar kha. 1810 atanga 1880 chhung kha ka bial chhung a ni. Silchar te chu duh takin ka kal. Kum nga chhung ka bial chhung a awm. KS pakhat pawh hian min ti buai lo. Thil leh pawl khawp mai leh duh chuan grape te kha kg ah cheng 80 te a nia, hlawm sarih te, tuna sipah 250 te a ni leh a. Ka lakna chiah chiah tia 200 vel a han pek kha chak awm riau mai thin a, mahsela ka duh lo. Ka za lo zo ve rawh u. Hei, ka pawn lo a hei, hallo. Grape, kg ah 70 a awm, u duh ve em? A ni tawp mai. U naute u, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim hi nangmah hian thu nei tu nia. Thlarau Thianghlim hian a awmpui a, a pawl che nih chuan nu tha i ni tawh tawh tur ni pasal tan hian. Nu an che kei a an ninawm a nia aw nu an che ka lo nen Kolasib ah khuan aw nu pakhat parking tih khawn khawlai chuan nei reng mai lukhum pali kho a hai hmuh theih hmuh lo lai hmuh theih lo lai a awm lo ai bazar lo ai inchhuak dawn lo nui reng nikhat chu inah ka han chho aw. A zing tho ang kha a la tho reng e, kan hnuk tho zawk reng e, a ti nge? A mama nge reng e, a ti e, chuti nge ti char char tum ngei emaw ni bawrh bawrh chung a tih chuan parking khi khan tu lek a lo ni aw in a i hmel leh parasip leh kawn vel a parking fee khawn hmel chu a va dang em ka ti. A inang lo khawp mai. Unaute u, eng ang nge kan nih? Ka nupuiin engtin nge min hmuh? Ka pasalin engtin nge min hmuh? Ka pasal hian min hling tawlh tawlh e. Eng nge min hmuh? Hei pawimawh lutuk. Mi sai chiah mai an thiam lohna chiah pawh hmuh sawi awl khawp mai. In en tawn, in thlir tawn, mite min hmuh dan hi a pawimawh khawp mai. Naupang te pawh kan nu leh pa ten an tia kan hmuh chauh hi ngaihtuah em? Ka pa ve chu an ti em? Khatiang awki kha chu e a ropui viau lo a ni tawh. Keini fapa ve hi zawng ngaihtuah rai reng tawh hi chuan e an nawi hle a ni tiraw. Hei ka zirlai tih pawh inhre lo haw chiah chu ai zawng zawngah ke le tawng lu lu mai. Bawia season ti teh hian enge aw lo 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 an tir reng a tu pawhin an chhuak a. A nu nen phei chuan ti thei mah lo a, kei chuan hlauhawmna hian ka hrual deuh a. I in control thei lo chuan control ang che tih mai. Kan ti deuh mak mak hi chu tho rawh ka tih hunah pawh tho a, off rawh ka tih hunah pawh off nghal a. Tlem chuan la zia deuh a ni chu. Thalai te u nu leh pa tan hian e fa chhuan awm in ni em? In nu leh pa te hian mi fa te thenawm te fa te in it mai ngawih em? Nupui te pawh hi kan hmangaih tawh tawh tur ni. He ta ni ka nei zawk ila ka hlim zawk ang tih ang chi te kha chu a chi lo a ni tawh lo. Kan hmangaih tawh tawh tur ni. Lalpa min pek a lo ni. Kan tan hian an lu ber khawvelah hian Isua tih lovah chuan maw. Mahse Pu Silinga chuan pi Khami an nei dawn khan lawi that zanah Khami Isua ai min hmangaih suh an ti anih chu ti tha ve viau. Isua ai min hmangaih suh an ti an nei lawi that zan thu pek anih chu. Thlarau Thianghlim in a luah cheu chuan fa tha in ni tawlh tawlh tur ni. Thlarau Thianghlim luah reng reng hi e. Thlarau Thianghlim hian siam thatna kher tlat a ni. Kan hnathawhpui ten engtin nge min hmuh? Office ah te hian thil hawn te kan ching lutuk em? Office hmanrua te hi kan hmang nasa lutuk em? Uai khat chu Kolasib ah kan inbuatsaih lai takin bawk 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 a ti ni no kan tia aw haw haw a tia lung lian deuh ka la ka sar rual inbuatsaih kha inbuatsaih thei tawh lo. Ka vawm dawn an ti chiah chu in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se tih ziak hi rawn thleng a nih chu. Ka hnung lamah ka thlauh tak mai. Ka vawm thei ta lo. Unaute u, thlarau thuam, thlarau rah, thlarau hruai i nih chuan e, i nunah khan a hun ta thu rawn sawi thin a ni. Chutiang pawh Nei lo duh dan dan thinur dan dan a puak pawp pawp mai chi kan nih chuan thlarau hian min la luah lo tih nan. He hla te hi an lo phuah chhuak thei tawh a ni. Isua hnenah ka him ang, ka buai na reng ang, thlehna ten min chim buai lo, sualin min chhai thei lo a ti. Unau te u, sual chhai theih loh Kristian hi e a sang a ni aw. Nge Setanan Tukin chu Thani ka tih thin ur tan a tia, an pan thil an dah fel lo hlek ang a, a mak em chung nu chhui in awm ti mai em maw? Duh duh in Setana hian min ti thinrim mai em? Eng Kristian nge kan nih nang le kei hi duhurna nuna lamah te an kuai zeuh zeuh thei chu.